Awle hei vawiinah Hruizau ram lo kha kan fang leh dawn a, Hruizau ram kha i sungdar khuain an lo a neihna kum sanghnih 26 atana VC in ram an hreh kha a ni a, tunah hian hei kan kal leh mek a, tuna kawmna tak hi ramri kawn bawr a ni a, chuan ih tuna hei ka thlanga kawng hi eh Kharzawl lam panna a ni a, hemi kawng thlang lamah pawh hian nei tam tak an la awm a, ih amaherawhchu chu kan la kal hman chiah lo va, remchang a awm anih chuan kan la kal ve tur a ngai la tichuan hetam tuna eh bike awmna lam hi lungva kawng a ni a, eh a hla mual lam hruihzau rama a hla nei ho kan fan tawh kan video hmasa pawh in lo hmu tawh maithei chu chu lungva kawng kha a ni a, tichuan vawiin ah hian Kan fan hma bak ka kha vawiin hian fan kan han tum leh a, min lo thlir sak leh theuh turin kan sawm cheu a ni. Le hei vawiin chu lo hmasa ber kan kalna atan Pu Thanpuia te Pu Thanpuia Sailo te lo kha kan kal dawn a, hmasa lamah khan ral atangin kan lek kual zuai zuai ringawt a, vawiin ah chuan hei a hmunah kan kal chilh dawn a ni saw sawn thlam a nia. Hei an riak dawn a nakinah an sawhthing chin zat te buh chin zat te kan la zawt dawn a ni thlam pawh hian sa nuam khawp mai a an ni hi kawng thlang lamah lung vak panna lam kawng thlang lamah khan an awm a hei lo an lo nei zau khawp mai a. Nakinah a mawng lam te pawh khu kan la fang ang a tichuan hei ehh buh te sawhthing bakah chhawhchhi te an lo dah bawk a chiang zawkin nakinah kan la kal zel ang hei chhawhchhi hi tha hmel khawp mai tichuan tlan chhungah lut lawk ang. Hei umm nei tu pa in chemkawm a lo tat mek hei hei hi ngur bawi pa a ni chuan hei a nupa in in riak dawn tawh chuan in kar tluan dawn em umm in kar tluan dawn a nakinah khutah khuan a mawng lamah khuan an bung dawn a an bunna lamah kan la kal thla dawn a ni tichuan chumi hma chuan thlam sir lamah sawn kan phei lawk ang. Heta tang hian huh a mawng khu a thlang viau mai a khutah khuan an bung dawn a kan zu chhuk thla ve dawn a ni tichuan hei thlam sir velah hian eh buh leh sawhthing te a ni a hei leng ser pawh hi tha khawp mai hei hi Pu Thanpuia te lo chu a ni a tichuan kawng khian han vat chhuak chiah lo va. Chuan an riah hian pual a chhuan awm a te khan awm a nakinah a ni lo pawh khi kan han kal leh dawn a ni. Hmm. Hmm. Tunah lo mawng lamah kan chhuk thla ang. Khutah mawng lamah kan chhuk thla vang vang dawn a ni mawng lam kan thleng thlang kan thaw leh hlawi hlawi dawn a nih hi sawi tak angin hei sawhthing leh buh te a ni a hriat chuan chhawhchhi te pawh kha khilai thlam bulah khan a awm a. Chuan a mawng lam atang hian an lo lu lam hi kan han tin chho leh dawn a ni. Vawiin chu hei khua tha ni sa tha khawp mai. Khi khi tlai khi thlam kha nia an chhuk thla thlang viau tawh a ni. Chuan sawi tak ang khi khua tha khawp mai a vawiin chu. Lum dawn hle mai hei hi nu a nia ram an rek dawn a ni nupa in lo thawk nasa khawp mai a hei tichuan hei lo mawng chu kan thleng thla ta kan chhuk thlak na khi khi ti lai khi thlam kha ania han chak vang vang khawp mai a. Tichuan hei China kan sawi tawh ang khan tun kar chhung an riak dawn a chuan u Thanpui buh hi eng zangin tuh Chin hnih tawk tawk a ni e. Eh buh buh pui hlir nge buh ban in ti tel em? Aw buh ban tlem na zawng nen. Aw chuan eng buh nge in chin? San buh. San buh. Aw. A enge a buh a a hlawk ve em? Hlawk ve tho e aw. Hlawk ve tho maw? Kum thum kan chin na a ni ta maw? Aw. Kan zawng chhang deuh chu nih hi a. E e. Chuan hetlai ah san buh ching dang an awm ve mihriam. Saw kan ri te sawn an ching aw. E aw. Chuan a karah hian sawhthing in dah bawk a tiraw? Aw khitah thlam bulah khian. Aw engzah nge in dah ang sawhthing? A kan dah tam lo quintal hnih zet zawt a nia. Aw aw. A ni chu. Chuan enge a hrisel em a kar velah? Tam tiang ve. Aw hrisel ang reng khawp mai aw. A eng pawh la awm ve lo ve. Aw e tih zia hlauh. Chuan hmarcha hi awm teuh bawk a tawh. Umm buh karah hian. Aw. Helam a mawng velah hian kan han theh lo maw le saw lam mual leh lamah sawn kan theh ve lo a. Aw. Chuan hemi a mualin thlawh tawhna tho tawh hei. Aw ni e aw. Buh buh pui tho ami. Aw a nih saw. Saw saw Kumin chu buh kan tuh to lo lutuk a. Aw saw kan hmuh ang sawn saw saw tam saw chu buh saw ah a tha lutuk lo hei tam tak saw chu amaherawhchu hei kan hma zawn chho te tuna an bunna mual te khi chu khi buh khi hring dup mai a lo hi zau hrim hrim a khitah khian a lu chu nia khi thlam te pawh an chak viau a ni. Chhawhchhi khi thlam bulah chauh khian mi in tih. Thawh chi maw? Aw. Aw. Thlam bulah khan tlem te. Aw. Chuan vaibing hi a hranin i ti nge ama awm? Ama awm a nih hi. Aw. Ama to. Hi tak hi khi vaibing ama to a nia khi. Chuan engtin nge hral hral turin i la ve tho em? E la ve la ve. E nangmahni ei tur. Aw ei khawp a ni mai. Baibing te awm a chuan hetlai hi hmarcha a lo rah tan pawh a tihian tun kar chhung an riak dawn a kar tawpah chuan an kawng an a leh viau dawn a ni umm na ang aw kan zi leh al al mai ang an khawngaih thla kar tawpah hi chuan. An kawng te hi tu kawng a mawni chuan an awt leh dawn a nih hi kawng spare hi a awm ve thei bawk si lo a chuan tuna inthlawh mual lo kha hetlam mual hi aw chhak lam khi ni mai e aw thlam bul hnaih helam mual hi chu kan hemi mual hnih hi chu kan zo tawh maw aw aw hemi mual hi ni deuh ber e e aw tichuan hei hemi mual hian tho chhawng vawiin hi Thawhtan August ni sawm a nia chuan zirtawpah ten haw theih chuan dam zirtawp nge rinni in tum ang? Zirtawp a nia nga. Nia rinni han hahchawlh ve te hi tha chuan kar tluan tluan han riah thak hi chu a thlak deuh lawm. Hemi mual hi tikhian an thlo chho dawn a ni an hma bak la tam phian mai a amaherawhchu chu riak ka han thawh hi chuan sawt viau zel a. Inbual nan vel kawr tui khu min rin maw inbual kawr tui khu min rin inbual nan ve hi barrel pahnih kan nei khi hi kan tla e e e ani chu e hei nu ber pawh chak khawp mai Nikumah khan engzangin thar buh kha Favangah khan a tam khang lang a a rawn hmui a. Aw a nih chu a vawiin chu lo hlawh nan pawh khua tha lawmawm khawp mai kar hmasa lamah a sun a sang reng a. Hei heng vawiin chu ni sa viau mai a a thawk tu ten khawngaih thlak dawn viau a ni chuan u Thapui engtik nge i ram tan hun vel hi hre thei ang em hnai thaw tan hun Inchawm pariat bawr ka nih atangin nia. A rei ve tawh khawp mai a. Umm e nih chuan kum 18 bawr atanga hnan thawh tan chuan tunah hei an upa viau tawh a. Ka pension thei tep tawh. An thawk rei viau tawh a ni. Chuan hei thingtlang hnathawk te chu tih hi kum tin mai hi ni zel mai bawk si a le. Amaherawh chu hei pa taima tak an nia nei khawp thawk chhuak thei zel a. Vawinia hian lo kan thleng thei a tuna kan awmna hi a mawng tha khawp mai a ah nakinah lo chhung tlem tlem hi kan fang chho ang a chuan an ni chu hei kar tuanin an riak dawn a lo dang te pawh kan la fang zel turah te pawh ngai ila hrang e tichuan Lo hmawng atang khan kan han chho vang vang dawn a hei baibing chu lo tiak tha khawp mai hei hian mahni lin pawh a ni lo a tia lo tiak ve tawp a nia ei tur kha awm mai dawn a ni tha khawp mai hei hi an la thlawh tur mual kha a nia chuan khi ah buk deuh deuh khi sawh a ni lo hmarcha aw sawh thing tih kan tum chu hmarcha a nia hmarcha pawh hian thar teuh tur a ngai la chuan thlawh fai tawhna lam mual ah keini ti hian kan chho a ni chuan hei buh thatna mual kan la thleng chho a tlai chu buh pangai hle mai a mawng lam kha tlem a lo chhe ve a ni mai a tunah chuan a zia khawp mai hei hmarcha hmarcha hi tha dawn a ni chuan thlam bulah khan chhawhchhi te sawhthing te a awm ve bawk a. Le chuan thlam kha kan han thleng chho leh ta a thlam atang hian khu ti lai a mawng khu ni chin a kan kal tawhna kha a nia tichuan hei thlam kan han thleng chho a thlam atang hian an la kual lawk a ni. Khi khi a lu lam a nia thlam atanga lan dan a ni a hei hi Pu Thanpui te thlam kha a nia em rek turin an ruah hman a mutna te pawh an siam kang vek a ni bungbel pawh tha khawp mai a tichuan ih Pu Thanpui te lo chu kan duh tawk dawn ang a an riah hian Pualal chhuan awm a. Te an awm a chu chu kan han kal leh dawn a ni ani pawh hi bun nei tha a Pu Thanpuia te nen hian a inri a puala chhuan awm hi ka nu u a ni a ka pu te an ni chu hmasa lamah khan an thlam ah ruah sur laiin kan chawl tawh a chuan an lo hi kan la fang chiang ve loh avangin kan fang hlauh dawn a ni pu te lo nana na chu han fan ve hrim hrim kha kan duh a sawi tak angin lo hi kal kim vek thei a ni lo a ah a zau a. A mual mual hian fan tham tak tak a nia chutih rual lah chuan kan theih chuan a theih anga tam hi fan hi kan duh a tichuan hei hi a pu chhuana te lo kha ania hei an bu hmunah kan awm leh mek tawh a an ni hi an lo tho zo tawh a vawinia chawhmeh la ten an kal a. Sawta saw ka pu chuan a chawhmeh la mek a ni hei a buh hi tha a tin buh karah hian thlai a tha bawk a bawkbawn te sam tawk te hei hi a ni aw eng lutuk a lang chiang lo mai thei chhak lam chu sawn sawtah sawn ka pu chuan a awm a. Kan va kal lawk ang. Hei sam tawk kung te hi tha ania. Buh chu pangai viau mai. Chuan ani hian raktuk lamah te. In entir a kal leh tel ngei avangin vawinia thlai te an lo la a engemaw chen kha damlo ten an awm a amaherawhchu chu tunah chuan saw hnathawk theiin an awm leh tan a amaherawhchu in check up leh te a ngai a hei chhawhchhi te pawh tha viau a ni chawhmeh an lo la mek a. Chhawhchhi hi karah kan dah maw? Aw aw. Hian. Hei. Kha tikhan. Chuan buh hi engzat nge in tu? Tin khat le chan ve. Tin khat le chan ve. San buh chu mi? Maw? Eng buh nge? Hemi kawr te chin ah hian maw? Aw. Buh ban helam zawng hi helam zawng saw buhpui. E buhpui. Chuan eng nge a hming? Maw? A hming kha. Hei hi dawla a nia. E. Ha ha. Oi aw sign buh. E aw. Tanpui te nen chin ang tawh. Heng lam hi heng hi nia va lo ka tum maw. Aw. Mahse khalai kan van kha a buk vek si ti hian ka va chho leh ka duh ai zau ka va tan. Aw. Chuan sawhthing hi engzah nge i dah? Quintal anga thing lo deuh hlek inah lovah aw khimi kan inhmunah te khan kan dah then a maw? Umm quintal li leh tlem vel maw? Umm. Chuan sawhthing hi enge a hrisel viau em? Sawhthing hi a la hrisel viau in ka hre heng lai ho hi chu maw? Umm umm. A tam awm ka la hmu lo. Aw. Tian. Hmarcha hi kan theh chhuak bawk a maw? Aw. Chuan sawhthing chi hi chia ve em? Maw? I chia em? A chi ho hi sawhthing hi. Engtin mai tia? A i chia em a chi? Chia lo. E chia lo maw? Aw. A chia ve ngai lo. Le chia lo a. Van van duai mai mai ni. Ni e, van duai leh van nei ni ve khawp a. Hei sawhthing bakah hmarcha Hmarcha kung rawng hi va mak ve. Hmarcha pui a nih vang mi? Aw. Hi a hriat them aw. A duk a duk deuh zel tawh. Aw. A hmarcha pui chi dang dai chi ni maw heti. Aw. Khumi te mual pheng eng lova an chhungte tan lak a chi than tih ho kha ni maw? Aw aw. Min ti chhuah ve kal zel kha la ni. E e. Ni hi a rawng a dang tlat alawm. Chuan hei bawkbawn tam khawp mai a chuan thlai hrang hrang a tam bawk a. Vawiin hei ka pin an feh a. Hei mahni a a hram ka dam loh mahni che ka tho chho na kha ni maw? Aw. Mahse an chho chho ta vek a hei. E. Chuan hnim kan nei lo tun a tak hi chuan. An awl lai tak. Hei venia thlai len an lo kal a tichuan hei hi a lo a ni a buhban leh buhpui kha Hmarcha pui hi la lian lo tlat alawm. A buh hi tha khawp mai ka pu buh hi a buh that mai bakah a kar a saw thing hei tuna lan danah chuan a la hrisel hmel viau mai a a kung pawh hi a hraw tha viau a ni a awm chhun hei kan hmuh hi chu tichuan Umm sawhthing mai bakah hian hei thlai hrang hrang eng nge hmarcha te hmarcha sam tawk bawk bawn aw hmarcha pawh hmarcha pui te aw hmarcha pui lo te a ni chuan hei Ti lamah saw mai vau hrul ho ah khan chhibung kan the maw umm umm khami lam i sirah khan maw. A khung lai thla pawh khan chho lai pawh khan chho chho chhibung a la te deuh maw aw vau vau te pah hian chhibung chho chhi an theh bawk a nia vau hrul enkawl pah hian a hrem em em thin a chho chhi vau a awm te hi a pumpui chuan kan ti lutuk tawh thin lo a tawih hi awm leh thin a maw hmarcha zawk hi hei sawhthing hi a la zia viau a ni. Khi tlai khi thlam kha nia. An zau ve phian si kan lo. E zau tuk. Chuan khi ta khi ka pi ching in behlawi tawh lak khi. Aw. Aw behlawi a la mek bawk a. Ni pawh hei lo hla deuh an nupa in. Kawngah khian khi mi khi bal. An dawr awmna khi kawng a ni leh dawn a maw? E aw. Tiang kan rawn velh chhung a maw? Aw thlawh lai kawng maw? Aw. Awle. Hei hi ka pu chhuan te lo chu a ni. Thlam bula khi be hlauh en da tichuan hei a bu hi tha khawp mai. Chuan ani hian thlai te in veh zel a. Chingit chingit hi ama tiak ami aw um chingit hi ama tiak te um a tiak ve mai a chu tiak ve pawn ka hrelo um a tiak te chu lo awm ve tho mai thei maw aw baibing hi awm ve vak lo ami. Awm teh vak lo. Kumin chu vai bing a tam lo tlat. Umm. A tam a tam thin alawm an tih vangin kan phun duh lo maw. A ni chu a lo tam leh si lo tawh a. Tam leh si lo. Umm. Phun tur ka han ngah ngah. Kum dangah te chuan bai bing hmun te a siam thin a. Kumin chu hei siam lo a mahse buh a tha a. Tunah Pathian zara sawhthing a la hrisel bawk a, amah a hrisel lo thung a ni kumin chu aw se hei ani pawh Pathian zara dam chho ve zel a tihian hna hna thawk leh theiin a awm a naktuk tur a in check up dawn aw engtin nge i kal dan tur. Sumo in zel a ka ka hausa tawh maw umm chuan pu Hranga chuan a ka lut thla leh chawp ang a e aw chu a chang deuh tawh umm e naktuk Aizawl lamah in entir dawn a tiang khan pu Sanga te inah a lut dawn a an ni pawn an lo duat leh hle tur a ngai ang remchang pah hi kan video te an lo thlir thin a. Pu Sanga te Aizawl kan kalin min lo duat em em thin a. An zau mai si pui te khu maw. Umm. Kan ti buai thei viau a mahse hneh takin min thleng zel a tawh. Chuan chaw ka pi in behlawi te a lo lo va a lo la a kan va kal ve hlek dawn a ni. Vawiin hi hei. Ni a sa tha khawp mai a, kan thlan zawih zawih mai a ni. A behlawi hmun kan va kal ve lawk ang. Ka pi in behlawi umm a lo la mek a. Tichuan narawh a ah ka piching hi behlawi la rawt kal chi la lo tlu tual mai ai ka rai sai e khua vawiin chu khua tha ka zo lo hetiang chu a thlan zawih zawih mai biak te pawn behlawi hian bai anga an lo a ti ngawt ang umm hei thlai min hawn tir dawn a. Lo awm thin khawp mai chuan khan an ni ka pu te ka pi te tak tak an nia chuvang chuan an thlai kha hawn ve hrim hrim dawn a ni lo dangah chuan kan beisei ngam chiah lo a pi leh pu te lo a kal na na chuan hei thlai min lak sak dawn a tichuan i pu chuan thlai rah chu la ve aw la ve. La ve la ve. Buh chu tha hle mai tawh. A zia ve si. Umm a zia lutuk. I pu in an dam loh san ta mai pawh. Aw a lehlam mual chaw tlem in a englo deuh a tawh. Umm. A bak hi chu thei kan kan thlang mual thla te hi chu buh tha pangai tak a ni. Ka chu thlam a awm ka duh ka peih tawh lo ka chau tuk ka khaw lo dawn. A sa em mai chho rawh ka rawn chho ang kei pawh. Keimah hian ka zo lo. BP sang chu kan buai kha. Aw aw. Behlawi hei behlawi hmun lo nei tha khawp mai. A chhak kha ka behlawi hmun leh vek tur ni ha. E tah hi i ti thar leh dawn mi? Aw. Ani chu hei thlam thlam bulah vawiin chu behlawi lak na ni khua re re tawh khua tha. Umm. Khawchhiat hian a pul dun ti a mi? Aw. Dailuah behlawi hi chu pul vak chuang lo maw? Aw aw. Ka chil mai mai zel dailuah behlawi hi chu. In thaw khan in riak mai a mi? Aw i pu hi a riak a maw? Aw. Kei ka lang a. E. Chuan vawiin khan eng in kal? I Rotuanga motor in. E motor ah khan maw? Aw. That chu hei. A hmasa ka kalin. Ka kal a duh vang khanin chawhmeh ken a duh bawk sia. Aw aw aw. He remchang alawm tawh. A hmasa ka kal khan in awm lo tawh. Aw. Tah han. Ka haw hman eng tikah ngei kal. Nawrkar hmasa. E kar hmasa maw? Aw kar hmasa. Aw kan chawlh lai tak a niang. A ni ka ring. Mahse tham ka luh khan rawt tuai khi inkheh thar ang tak ka hmu a ni chu maw? In fiah. Kar kal ta khan maw? Aw kar kal ta khan. Zan khat ka zuk riak thawh tan ni khan. Thawh tan ni ka kal ni tak ka chiang tawh lo. Aw. Thawh liah ka hawng a maw? Um. In thlam a ni tih ka hre lo ka chawl a maw? Faka hian an lo hi hre lo mawn le ka tia. Aw. Chuan a hnu hang ka hre chhuak a, a vah lai kha chuan ka pu in a vah deuh kha chu ka hria maw? Mahse kangvar tak khan ka lo chiang lo va. Bawm ka khai zel chuan ka tlu palh ang tih ka hlau bawk sia. Umm duh tawh rawh. Sa ropui si. Khawnge ka ip kha ka dah. E hei hi mi ka lo khai chho dawn mi. Umm khai chho mai rawh. Aw ka lo khai chho. Nakinah duh leh ka vai leh mai ang. Umm a sa em ei. A sal tuk a ka zo lo dawn. A polythene pawh sa vung vung lam thlamah chawl lawk ang a sa em ei. Pawh khi rawn ko phei lo nia. A a thleng tawh thlam. E. Khi mi mual chhak lampang pawh hi kal a chak awm viau a mahse vawiin chuan kan kal hman tawh hrih dawn lo a ni. Ni dangah rem a nih chuan kan la kal zel ang. Le. Hei. Hei hei. Aw. Umm. Hei hi ri a nia a piah lam hi thlai hmun khut thanpui te e an ni chu hei u thanpui te nen hian kum ruk aw an lo in ri thang tawh a mual hrang hrang ah ram hrang hrang ah pawh an lo in ri zel a ni chu chhinchhiah tlak ve khawp mai chuan thlam ah hian chaw lawk ang hei aw. Hei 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 he a sa ngat ngat hle mai hei pi pawh a chau dawn tuk umm hei ha he ka pu in thil loh a thlai loh te chu ni hei. Emaw hei thlam chhungah ka lut a pi te thlam ah kan hah tlang a ni kan tha lo a sa sia maw chuan hei behlawi te an hawn tir dawn a ni hmarcha pui kha a kung kha mak ka ti reuh khawp a a rawng kha lo dang hei eee lo hla hlen a behlawi kan e tam lo maw a tam lo mah la vawi khat ei ringawt te chi la chaw la um fridge in nei tho lo nia a khat leh aw sawk leh rawh tok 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 e hei tui hnai bawk se hei behlawi hi maw tui dawn tuk tui dawn tuk chuan bawkbawn kha tlem a zawng um bawkbawn hi chu hei bawkbawn te a ni aw a rura em em chu maw. He hmarcha pui kan kang thin a maw a tui tichuan hei ka pu te lo chu ka duh tawk dawn ang a sawi angin thlai te kha hei min pe teuh a he pu te lo na nana chuan kan la miah miah a nih hi hei ka pi leh ka pu te hi an tho khar thin a ka pu in naktuk ah Aizawl ah in entir dawn a ni aw dam takin a rawn haw tur a ngai la hei Pathian zar a lo te thleng leh thei a tichuan. An lo tan chuan kan duh tawk lawk ang. Aw kan kal phawt ang aw ka lawm lutuk aw le. Le. Le tichuan hei Pu Chhuana te lo a ka kal haw kha khaw chhung lam ka pan a ka haw pah zel a. Tichuan hetlai mual hi tute lo nge tih te an lo nei dan te kan en leh zuai zuai dawn a ni aw thei ang angin hei hruihzau ram vek kha la ni a. Hei sungdar khua in a lo kan neihna kha a ni a. Tichuan hei sawhthing te. An ching a buh te an ching a tun hma anga zau deuh deuh lo neih kha a tam lutuk bik tawh lo va kan han en leh thawk thawk dawn nia.